E kan peih tawh em? Aw kan peih tawh e. E a nih chuan kawm leh tan ang aw. Aw Kan sawi ang kawm khan leh ta pawh ang hmiang. Aw kan sawi ang khan ka inkawm hmasak te pawh kha ka ngaihthlak a nuam khawp mai ngaihnawm pawn tiin ka hria midang pawn. Chuan ni e kan nghahhlelh em em mai savawm nen in insual dan rura tak mai kha a ngaihthlak kha chak awm hmasa khawp in ka hria midang pawn an nghahhlelh a ni a. Kha kha engtin takin nge savawm nen khan in lo innuai a engtin nge in han inbeih vel dan kha ni le? Nge kha kha hei midang kan veng ho pawh hianin Ka chanchin hi engmaw chen hian lo hre ve maw? Aw. Tum chen nghak lang reng ka mi na tuar hret chanchin te ngaihthlak chak awm viau maw le aw ka tia. Nia, khang kha a tan pawp mai la nakinah Savawmina min ngam loh, min ngam ka rin loh dan erawh chu a dang ka tih dan, ka tawh dan te pawh kan la sawi tur a ngai la. Aw. Khang kha thang hi ka hrat ve khawp mai ram vah bakah thang kam chu ka ti zeuh zauh a. Vawi khat chu ka pa boral hlim vel engmaw chen ka en tawh loh hnu hian thang en tura kal ka tum a. Chemte hi pai reng thin ka nia maw? Ka pa boral a in vel han sing sak velah khan ka chemte dahna chin kha ka hre lo tlat mai a. Chumi tuk chuanin Sunday ni ni ta ni chu Sabbath serh tu mai ang kan ni vang chuan min lo hrethiam chu tam takin Sunday te ram chhuah dawk dawk te min lo ti pah thlakin hetiang chu kohhran te in ang lo a. Ka chhuak tur kha aircon mai ka keng a, ken ka tum a. Kan nu chuan Khai a thang en tur te aircon ken te chu a silai pangai keng loh hi min ti a. Silai chu ka keng ta chemte chu awm loh vang kha ka keng lo ta mai a. Tah khan ka kal ta a thang kamna vel chu ka thleng chho tan a. Awi deuh mai hi nia ram reng reng kha sawrbawh awm duah mai hi nia a ram awm dan hrim hrim khan sawrbawh. Chuan ral khat chuan ka ka thlir kanin changel hungah hian thang ka kam a. Chu chu lo pe vuk mai changel te a lo tlu nasa mai a. He savawm awk le ni maw ka ti a. Chutia ka thlir reng lai chuanin chumi fai chinah chu pakhat hi phei zawng hian a kal deuh ngut ngut a. A phei a. A hma khan chhumli lek ka awk tawh avang khan tun tum chu va lian awm ve mawle ka ti a. Khami changel tlu bang a hnah pawh a hrek vek tawh. Chumi phenah chuan lu chiah te ka tlan chu chumi phenah chiah te ka han thu ve a kei pawh chu. Chah khan kan engah ka thlek dek dek a, a thu a thanglam hawi hian a thawk a thaw a thaw deuh huam huam mai a ti khan khalai tak khan a bag kah hian ka kap mawle. Khan kan kap kha let tup mai a. Chuan huk tur tur mai hei savawm reng reng silai hmun a tawn tawh chuan a fuh tawh te a huk nge nge a. Vawi leh khatah hei a chhuak nam sawk te kan kah chu thu hran ni se. Ni lem lo hi chu a thi tur pawh an se hliam tur pawh se huk vak vak hi a tih ve dan hrim hrim a nia. Tah khan silai mu dang chu ka thlak leh ta. Chuan a rawn tho ta tual tual a, ka lam hawi khan a rawn phei ta. Hei a bek a kah ka nih vangin a rawn ang huau mai a, a ka te kha sen vekin ka hre mai, thi kha a rawn chhuak a ni dawn kha, a chhung lam tang khan. Chuan a chawlh a kah ka tum a, dawh rem lo ang a rin khawp mai a. A awmah khan chu kah theih reng a, a mit kah chhiat ka hlau sia, ama savawm kha lian bawk sia, kan ui deuh a ti mai ang. Chungah khan min rawn hmu ta, changel buk a rawn pel kha chuan kan inkar lam khat vel pawh awm tawh a, hrui nan pawt binawk khatianga chal dawh rem tak a kap ang ka tih vang a, chhang awk a ka ngaih vang a nia, chu pawh chu ka vanduai ai nia ni. Min rawn hmuh chu khawk a ti vawi khat. Ka inkar lei vawi khat chiah rak. Min rawn bawh ta tah khan vum tum khan mau ah lehlam pang ka vuan a, ding lam hian ka silai ka keng a, vei lam khan mau ka vuan a. Ka silai phei chu ṭang mai a. Tah khan ka mal te vei lam pangah hian min man ta. E e khai a ka ti min rawn bawh thut a e e ka ti hrim hrim a. Chuan a bak buk a ka sam vat a, a hnar hi haw ber an tih kha maw ka tia. Hnek chu vawi li vel vawi nga pawh a ka chhiat chiah chiah lo va. Min thah ve mai a. He a chak dawn hle mai inchhiar film chhan chi nia nga ka tia. Ka sir mai ah hian chu hung rawn hung hi a awm a. Chau chu kan uai daih cheng ka ti kan leh hawi chiah kan nung chiah ka ti fut ka lo ta a ni. Hemi ka ko khi ka dar a hnung zawng khan min rawn man a. Bawk khup in awi pangah min bawh bet ta. Thiam a thiam zia chu a ani chu ngho hi a ngah khawp a ke tin maw a kut tin zawng zawng leh a ngho kha ni vek mai a. Aw nia a hman ruak a. Aw chuan ka lu kha hap a hap ta ni a inseh kha a ri ta ruap ruap ka lu bun hi chu tum hle mai maw ka tia ta kha letling zawng mu ang kha ka ni ta mai awi sia ka kut pakhat hi ka ka rawih chho ta chu mai sehna lai chuan ka rawn rawih sem tak a chu ka kut hi seh ta a ni. Khawvel a ka ke hi thlang lamah khan ka chheh thla zel a muang chang khan chuan thlang lam ka chheh fel fel tawh maw ka ti then a inher ve zel a ni pawh hi maw a thiam ve chu. Mahse ka rawn zang thal thut kha a bak bawk a ka hram chho ta ka do kang daih a. Mahse ka ban lai khan a ban a sei ta zawk se mi rawn Ham ta ka hmai zawh ah ka mit hemi ka mit mu chung te ka hmuh hnuai lam hi a ham teh bawk a, a tam mai. Chuan tikhan ka ke pakhat hi ka pawt chhuak a awm ah chuan ka vua ka leng thut mai a. Mahse hei Lawngha khi ram vahna an reng a truck khan tia tuna tuna truck chhah bel bul maw thi ka ha chin a hring su thi ka ha tlangpui a hetiang hnim rawng deuh hi a la thar bawk sia a ke tin a ham na vel reng reng lut dawk dawk sia engang pawh paih in tih pawh ni min hnuk thla zel mai ka ha ke tin ha lut zel vang khan tah khan A ding ve te ni pawh hei ui insual hi kan ang ber ka hria. Chuan ka indin chilh a lehlam ka ka kut ka rawlh lehlam ka hnek a, a nat deuh lehlam ka rawlh lehlam ka hnek a, ka intlawh ve tih. A nih tan chuan a na dawn lo tih chu ka hre reng. Mahse ka ngamna hrim hrim khan hneh kha ka tum tlat avang khan chuan sawi leh sawi hnu Sunday ni ania mi an awm lo tih hi ka hre reng mai bawk sia. Au vak ila min an tlansan mai tih pawh ka hre reng. An pui mai ka ti. Chuan ka inbei rei khawp mai a. A ka hah dan atang ka inbei rei tih ka hre mai. Tihian a hei min chhan te ka inpawm bet a ni ber mai a. Aw a tawpah chuanin tih ngaihna ka hre tawh lo kha. Hei kan lum thlak pui daih teng ka tia kan theh thla thin a ka theh pawh hei ka ka theh lei thei lo a lian thawkhat bawk a ani tan chuan engtik lai pawh kha lam mual kha ni mai sia maw ka tan kha ka awi bawk sia kan tlawh deuh leh keimah zawk ka pleng leh zuk thin ti hian kha khan min rawn chhan zel mai bawk sia a tawpah chuanin Ronald hung hi kan thleng ta a ni. Ronald hung hi kan zuk deng dawp mai a, tah chuan ka tan tan na kha rem ve deuh lek a. Tah chiah chuan ka thinrim rawl hi ka chhuah ta. Tah khan ka chep bet a chungah ka tang ve thung a. A ngaw hi ka chep bet a, a hah hle mai tur mai kha. Chuan tawp tawpah khan Tih vak ngei lo hek lo, mawng tam hi ka tuai sak hi nen ngawt mai maw. Heta ka hnung lama a lu kha awm ta daih sia, mawng tam lum tam te tak te chem te hi khan ngai khawp a. Te chu a ke han chiu vel kha rem che reng nen. Ip te pui chem pui chu a tawp thleng ka ak a maw. A chu hman loh reng. Khatia ka cheh bet nu pawh khanin A tawp tawp ah khan a fin a fin ve zia chu hei a tha huam huam mai chuan a hah chu. A tawpah chuan tal tan ta tia a inching nu nu ching nu nu a, chuan Zangthal a mu ta mai. Tah khan Zangthal a mu a, e e kap em te seh te ka phal bik si lo a, ka kap zawnah tak kha a lu a hmui kha ni tawh si, a sehna tur ka ngaihtuah a inhnaih vai riau tawh si. A mawng tamah ka la lawk a, ka bin thlak pui leh ta. Tah chuan chu hung bawk ka inzuk deng leh ta. Chiah chuan ka thinrim tang a, ka chham bet ve thei tawk a, mau rual chu ka to tir a ni. Ka to te nge maw ni vei chi lo ka te ka to te ka tlaw bawk a maw. Chuan mau chu che ve deuh reuh reuh niin ka hria. Mahse ni ta ten a dawn lo tih hi ka hre reng mai mahse tah khanin kan thlah chiah kha chu ka tlin tawh lo kei pawh. Chu bichilh lutuk awi pang rual te chu hei han hisap rel rel pa bichilh em hi maw. Nia. Ka thu nawk mai tih han. Ka thu nawk kha. Ka ngai ka kai tawh tawh lo. Helai ka mit ko leh ka chal hetianga hei ka lu vun a tih chehna khang te kha khang hun lai chu ka sam hi ka beng lang hian ka met ngai lo hrim hrim a ka sam te ka chul ka cha a cha ta ta mai a thi chhuak tur ni khan ka thu nok kha min kal san ta min kal san a lam khat vel kal nun a rawn leh hui wo li a chhuah tui me tinga puam mai bawk chu mah la kha khat mai khat chiah rawn leh hawi chu pawh ka melh phei tawk tawk hi kei pawh chuan net mai te hlauh maw ni rawn bei leh chuan kei pawh ka peih bik tawh lo ka tlin tawh lo ang ka hah lutuk kha chuan min kalsan ta khawngaih ka tia hei pheikhawk hi Thei te su kan tih rawng rawng nei lo maw? Ka buna lehlam pang phei chu ka inkhawi laiin ka thlauh ka hre lo a. Chuan rei rei lo te ka tawi maw ka tih khan hei ka kut phah zawng zawng hi nge ni? A dik kut ang mai hi awm thei thuh tawh mai maw? Kawi vek maw? Aw ka hum tung tawh mai hi engmah a chet thei tawh lo. Ka ban ni se hemi vei lampang ka sana Hi a seh keh vek a, ka pa tih ve lam hi a tliak lo in ka hre siah, tliak ang mai hian kawi kawi ngul khawp a hung bawk sia. Tihian chawp leh chilh a rawn ti mai a, kha ka chawl vek ka ti ka chawl rei pawh ka phone ka hre si lo ka chawl rei pawh ni mai thei. Khawngaih in hre hre ngai ni hi tiang ringawt chuan a fel dawn lo ka tia. A awi bawk sia zik zak zawng kha ka vak chho ta. Ka silai tlakna ka hre reng a, ka han chhar a, a dawl rai hi tla a, ka vua kau sa khan lo let balh a, chu pawh chuan mu ti tiin ka sut thei hram a, a lo puk lem lo a per velnaah khan ka lukhum ka hmu a, ka pheikhawk ka hmu lo, ka sana ka hmu a, chuan ka silai ahna ceiling ah hian ka ban ka rawlh ta engemaw ti tiin kham kha chhuk thlak la ngai leh bawk sia kham kha ka chhuk thla ta mawng tawlh kha chuan ka insaseng zel a lui te pakhat hi ka pawh ta ka tui in hi hal khawp na tui in vak tha lo an ti sia ka tlem ka zuk te ka liak rawn ka hmuai a ka hmu a hei hei a uai der bawk se maw hnuai lam chuan ka kal chho ta khalai sawm ka tih ber chu hei hung pipe i hria anga aw hria e hung pipe kal vat ah pawh an hman hi aw hi chho zawngin bawh ngai maw kawng hei kawng leh nge ling zawt ang an leh aw khami hung pipe hian lo dah khatah che chu chho ngai bawk sia. Kut tlan chhan mai mai a hung paih chho zawng khan bawh liam kha hriam ang reng khawp mai. Aw, ka bawh liam cha ka haw chho zel ka kal zel a, ka thuamhnaw te lah chu ka kawr lah chu saseh kawr tih takah a ban pawh hei ri bing na leh hemi ka kawng lampang leh ka ngawng hemi ri ding na tih loh kha ka thler fai vek a ka kekawr ro chu ziam deuh hret a ka malpui sehna leh hemi nge ka kaihza a hamna vel nung lam hi tet nual mahse ziam ang reng ka kawr tet kha chu ka kawr ro chu hmuh tlak loh ka haw chho ta. Kan veng hei Sabbath serh tho feh an awm a, chumi thlamah chuan ka thleng ta hei tikhan tein an boral tawh a, Pu Dawla hei chhungkhat ang maiin en kan ni pawh tah khanin Tithangte chu ka hmu ta. Min hmuh man min rap lutuk ang ka tih vang khan upa lam tawh a ni sia, ka pi ka han ti a, min rawn hmu chu Ai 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 hnu nei ngat ti ngei kha rawn ti kha ka rin ang ngei kha. Min hmu thut ka hlo vang a ka biak hmasak khan ka tawng a fiah thei bawk si lo maw. Chuan a savawm nen kan insual lo awm leh hi ka ti mai a. Chuan Ka pu fe em ka tia, a fe lo a tia, hei an fanu tawng thei lo bengawng bawk hi nen hian lo fe a. Mahse an thlang lamah khan nu patuak nih theih hian lo awm a. Chung te chuan ka thawm kha an lo hria, ka silai ri leh ka mi savawm huk thawm kha. Nuna hi saza kap ni maw ti khan lo ti mai mai chu sa tho an hriat chian lo zia chu huk tuar tuar kha maw a thin te nena ka inbei nu pawh huk tuar tuar mai khan ka kah hlim mai pawh ni lo a phul nge nge pawh ka hriat thin ding vawl nge ni huk tuar tuar mai ka inbei lai pawh hian chuan thlamah chu kan tawh lawk awm e Ka hah em mai ka ti a. Aw. Mi pawh chu min zui haw nghal a. Lamah nupa tuak hnih feh te kha an lo awm a. Aw. Chu chuan zuk au a ni ang. Tah khan tui a han lum a, ka thuamhnaw min phelh sak vek a chu. Tah khanin eh khami tui lum nena ngen sawi sak chu an fanu bengngawng tawng thei lo ka tih chuan chumi sawi sak chu na engmah hre si lo. Ka hetianga ka kut chung tang vel hi a char theih tawh loh vek kha kuai baka tui lum hian an sil mai an la teh sin a. An la duh ngawt ang. Aw a lo rei ve deuh tawh bawk si maw. Min hriat lai aiin a zawk na ka ti duh bawk na ka ti ngam bawk si lo a ni lah kha kuai ta ti hian in ei tawk lo sil a thi zawng zawng kha tah khanin ka mu ta. Ka hah ngang a nia ka lo muhil a, chumi zan chuan zual ko a han kal a khaw lamah chuan mi pahnih khan min zawhna tur kha an lo siam a. Ka muhil ka harh kha chu ka harh tha tawh khawp mai maw? Amah erawh chu mi ka mala chehna kha erawh chu bai chu ngai hrim hrim a. A khan khan harh lo ni kekawr te nen kawr pawh ha lo khan Ka lo mu zar mai sia. Ka khai a, va tlai tawh awm ve. Khawngaih muang chuan ka in saseng ka in haw ve tawh ange ka ti a. Ka chawng zo hman lo tih khan tlangval ho an rawn tlan ta khup khup mai maw. Chuan chumi thlam nei tupa tlangval hi rawn thleng a, hian min pawm chhuah nghal mai khan tum a thlam chung atang khan. Chuan min zawnna tur ka hma khai a, min zawn te in tum a ka duh tau lo ni. Ka tiang te chuan a chhung chuan min hmu a maw tak tak ka tur a ni ngai buai thlak ka duh lo. Nau chuan ka kal mai ang ka ti a. Duh leh ka silai te chu min chhuak ngai a pawi lo ka ti a. A ka sawi lo hma lo a chuan rawn thleng khup khup mai. Ngawi lo ngawi ngawi lo ka ti a. Ka inzung phawt a ka zung tur chu min kual maw. Chuan ah Min rawn zawn ta, ka rit tih kha ka hre reng mai tleirawl ho phei a pai khat khat hei se kawng pangngai mai mai hi ni sia. A then in dim ru dim ru dim ru an tia chuan kan pasal tha thak awk thei deuh hi tunah chuan chu boral tawh a. Ngaite a ban hi a tliak a niang a tliak lo nia pu luai a tliak lo ka tia a khai min khai sak a kan sa khan. Chuan hemi zawnna ran fungah hian tawn chho te hre awm ang reng khawp mai a, han thleng chho zel ti khan a tawpa kawnah kan chhuak hlawl mai motor kal theihna chinah hian Pu Lalrama a thi tawh bawk a, hei hian motor la vang ang reng chu lai chuan jeep a ni mai a, kan kalkawng te a border phah te a lo la nia a tha lo ang reng khawp ila ball ang reng khawp mai a. Khawchhung deuh reuh chu dai pawn khawchhung ang tho ni chu a ni ta. Tah khan motor pawh switch off lo hian a A lo ding reng tawh vek a, thlen hma kha chu damdawi ka thlen hman loh kha a hlau ber a, kan tui hman loh kha. Chuan nula tlangval an tam si a, thei tui te hian sem a ti khan khang hun lai phei chuan kei section uaimea hruaitu te ka lo ni ve bawk sia maw. Zahthlak ang reng khawp mai a. Chuan chumi tum chuan mipui ziang mualpho tak a awm ka tihna chu zan ang lo tang khan min zawn chhuah khan tum a, a pat naupang chhiat a ni tawh bik si lo a, ngaw rung ngaw rung u ka kal thei lutuk ka kal thei ka tho thei ka ti pawh kha chuan min bawr ang luai luai te ka chal a heti a thi chhuak tura ka sam ina ka ta tir kha a lo khawih fuh palh hlauh mai a. Vawi leh khat a thisen tam tawk mai kha te chhuak tur chhuak thei si lo inkar ve khan khawh tak si ah chuan sam kha ka hmai zawng zawng thi kha va khat ta vek mai. A khai a tiang te chuan a seat ah pawh thu thei lo ang hei body a mut mai ang te ka hlau ka hlau ze body min mut tir kha kawng a sawh nasa dawn sia a ka thu thei ka thu thei ka ti ta ang ka harh reng tho sia chuan tah khanin inphur chho ta damdawi inah tah khan mahni a sam pawlh a let ngai hlei lo ka tih kha ka beng hi lang mang lo nia thlalak a lang mai ang a khatiang vel kha ka nia chuan thui ta Ka kut phah hi mi kut phah vun aia chhah zawk niang hi ka ti thin a, tun thleng pawh la ni reng tawh a. Khang chu hreh nasa mai bawk sia maw, khang chu khan chil a hrehawm ang reng khawp mai a. Kah hlutna chuan hmang tura ka ngai mahse a hit zo lo maw nen a riau mai thui kha. Chuan ka lu chu a chat phei ruah ni vang khan khang te khan han chhui dawn a an met a ni. Nei lo thei si lo maw? Ma thui dawn kha chuan. Ka la harh deuh ruai bawk sia. Savawm mai mai sam net tur khawp a min siam chu le ka ti zauh mawle. Nurse ho khan in thlahrung ta. Tu ngawi rawh sam hi leh lo chuan a sam te nena thui pawlh hi rem si lova. A zawn te chu kan met dawn nia e met ka vek maw la pawi lo met duh met chu inthlak hnung reng reng sia ka tia met ngai khawp in in siam kha ka thin kha rim deuh lek mai mawle ni thei ang a hun lai chuan khatiang sam kha in put dan kha ni rih si a aw chuan tikhanin Uatah chuan min dah chho ta. Ka lo harh lo ni kha ka hah ka muhil deuh a niang. Ka harh meuh kha chuan zan dar ruk dar hrih vel tawh ang. Damdawi lah ka lo mu reng kha lo nia. Kan nu hian min lo riah pui a, a tuk zing khua lo var tawlh e. Tihian mi hi an chhungte kan tur an lo kal a, kawngka atangin en sek sek mai a, a zan lama misual sawi sak sek kal vat rama paih chhar hi ka an hmel ka hre khawp mai a, ka kut nen maw ka kut phah nen ka hmai nen kha var buh mai bawk se ka tan chak ta vek a. A nuam lo hi ka ti min en sek sek siam ti kha a misual khawi lai kawng sia chhar vel hi ka an hmel hi ngei se tuk a tah chuan a tikhan ni te lo tlang sang a dar sarih bawr vel lo ni chuan hei an rawn dak daih daih a chanchin bu mi te ho kha An rawn kal dek dek kei lah chu han en mai chu ka nat hmel bawk sia. Tah khan an rawn chu chanchin bu mi chu kan nia chutiang khatiang chu kan nia chanchin hi chhuah rem ti em chutiangin an rawn ti a ngawi ve chhuah tlak pawh awm lei nem a zah thlak mai mai em mai a chutiangin ka tia rem loh thu phei chu engmah awm chuang lei nem ka tia. Nangman rem i tih phawt chuan nakinah i la chhiar ve dawn nia an tia inkawm vel ta. Aw leh lo tanpuina lah chu ka dawng tha hret mai sin. Pawisa te rei tur te min pe liam liam a. A ni, khalai khan maw? Aw. Kan kal tui lutuk hma helai khan let leh lawk ka duh deuh a. Aw. Savawm kha eng tiat nge a nia? Tin nangmah kha eng tiat nge i nih? I san lam te, i len lam te kha eng ang nge le? I han hriat ka va chak ka lai lawk khang lang e. Hei hi kei hi pate sa pate sa tha an ti ang chi ka nia maw palian lo. Aw. A tun ma Lammuala insuk nawr te hi ka lo chhuak ve khang hun lai pawh khanin palai hawl ah ka chhuak ve a maw? Aw. Rual chu thiam mai ang a. Aw. A ni ta inchi sawm li vel chu ka ring ka vang lai deuh chuan tunah hian inchi 38 te ka nia maw? Eh, i awm maw? Chu fit nga leh inchi nga. Aw. Tin, ni e, savawm kha a lian a ni. A chhan chu savawm hi ka kap ve nual a, pui hi a tlangpuiin ka su nga leh zung za beng hi ka kah tawh chinah chuan a ni tlangpui a pui tih tham maw? A ti thlah tawh, no nei tawh chin ti mai ang. A in len leh lo ang reng khawp mai a ka kah ho ah chuan pui ah chuan. Tin a pa a nia chhum ruk tha chu ni hrim hrim ka tia ka in ve lai chuan maw. Mahse an sawi dan chuan lo puar ve deuh tawh ang a tuk velah khan chuan chhum an tia a ni thei mai ang ka tia chu chuan chhum sarih a ti thei ni chu. Kawng hraih hraih ve. A hraih. Dan tur kha a turu em mai. Umm. Chawhmung hi ka ti thin a, a sum lai hi te emaw? Umm. Kan en vel in sa vek ang a. Aw. An sum hi a te an pian rel rel savawm pian kan ti mai. Aw. An kut ke hei hnung lam ke leh hma lam ke hi a ti chhum mai lian sia. Umm. Ka ti ti hian nia. Umm. Ani khawm. Chuan e kha chu hai rawn sawi zauh a, savawm kha engtin maw lo a awm tak zel kha hnu khan. A, kha ni ka inbeihna piah lawkah hian kawr te emaw maw? Aw. Chutah chuan a bawk hlum a ni. E, ani chuan a thih hma lawk kha in inbeih kha a ni ve tho ang a. Aw. A chauh viau tawh hnu pawn a bikah ka kap i tia. Khatiang khawp a hliam na a hliampui a tuar pawh khan nangmah han tih hlumna khawp chu thak kha leh zung kha la nei hmel riau mai a. Hei hei, nei teh reng mai. Aw, an tuar hi a hle mai. Hei, theihna lam pawh ni lovin, thei tawkin lo tang ve lo ta ang ila, lo rawhpui, sepui rawhpui tur ve mai lang chuanin Sawi sa hle ka ring a maw? Sawi sa hle ang. Aw, ka ban ka lo phar ve a, ka lo tlawh ve, ka lo hnek ve thei ang chin chin ah khan kan in dang ve a. Khatiang vang khan tin ka ka ngam hrim hrim vang a vam na te pawh nei aniang ka ring a ve bawk a na. Aw dawh tawp ilang chuanin kei Mihring ka chhuak lo vang tin ka hmai savawm hian inbei reng reng hian thik thu an ti thin a, upa hmai lampang hi a ti duh khawp mai a, hmai him khawp leh hmuh tlak lo ka awm ai ka thih chilh ang tihna rilru kha ka nei tlat a maw? Pawh khan ka hmai lam kha chu chu ka van nei Pathian zarah hian hmuh tlak lo em chuan min chhuah lo va. Aw. Tunah pawh hian maw savawm ka hi thlum hi an tia leh zel lo pain. A maw ka hi a ve vek mai a. A mak ang reng zia ka hmui pawh hi pawn lamah chuan lang lo chhung lam hian han then ralah chuan hruina la lang a. Chuan ka mit ko vel te heng pawh hi en chian lo chuan lang vak lo. Hemi ka chal luvun hih tumna pawh hi ka sam hian tlem a A khuh tak chuan han phelh ta chu a lang ve mai a. Tlem ka ban vel te hetiang chu la lang ta, ka malpui te hi la lang bawk a. Nga muam a tih loh chu ka van ei khup mai. A ni, chu chu hmelhem lutuk lovin i chhuak a. Aw. Zawh leh ka duh che chu i kut i va barh a lo seh hnu khan rei tak kha i la bei thei tlat mai kha. I kut lehlam chauh fang khan i bei nge nia lehlam kha la che thei deuh. Aw lehlam lehlam ka rawn chhuak. Lehlam deuh lehlam ka hnek a maw lehlam a nat deuh lehlam ka phawi lehlam ka rawh loh tian ka in hnek mahse chu thisen lum lai te tin Chut lai ka ka ruh hi chhe miah lo. Oh. Ma maw. Oh. Ka ruh hi chhe chhe miah lo mai ka van nei leh zel na chu. Um, ani tak chu a. Ani le a hnar khan huai ti a hnar i han hnek khan eng ang takin nge a han ngaih theih lo ve le. Ti mai ang. Hei a chu do chu do man her ve sok sok chu ka ti mai a. Um. An tia pasal tha ho upa lam pawh hian savawm hi chu nakinah pawh hna kawn a han puak mai tur te an tia. A hna hi hawi mai hna kawn hi an tia khang kha hei ka pa te pasal tha ne khatiang ti ti leh khatianga han ti vel chang ka lo hre ve kur a maw. Vang ania hei chu hmasa mai mai te hi ti mai mai ni lo. Engmah ni lo, a vang tan zawng phei chuan a hmul tlem te tlang chu bak chu engmah ni lo. A hmul hi chha maw? Chuvangin a hnar kawn, a hnar han hnek kha chu a hma deuh ber niin ka hria. A nih leh kha i lu ah te, khalai i hmui hmaiah te, i kutah te, i ke helai mal te ah te khan hliam kha i tuar nual kha a ni. A khawi lai kha nge nai tih ber le? A nat ber na chu ka malpui hi na ber. Ka malpui hi na a chuan ka ban veilam ban ban vek a sehna a tliak emaw an tih ka tihna kha a na ve deuh a. Chuan a hnu zelah chuanin ka kut bawr chu na ka kut phah bawr hi a chik thup mai maw a seh na thui na hlir mai a. Hei hi a na khawp mai hi ka Che lei thei lawk lo a. Hei ti chungah che Excel ka la zel a tiang ka hum a tiang tui ah te ka ti a ka ti chho vel ta. Chu chu a nang reng chumi tum chuan tlem ka zia awm tih khanin chu ka nau pakhat ka hruai a. Titeh ka tiang kan la mual te zuk em tiang ka ti hei tiang chu duh ve tak mai hi ka nia. Kan zuk alawm kan zuk ve na kha kan lo lum thui a nih kha. Kan chang hle tih ka hriat na chu hei nge ni mau huan lian ang reng maw mau tak. Tem phong hei ban ve ket ket te ni. An leia kan bawh bet a bet na sat dan hei tlang sam te ti mai mai maw hei ma ka phei chu mau tak viau pawh kha chu ka va lei an beh thei kha chuan kan chang hle ni tih ka hre ta. Aw lei he bet thar thei ni lawma. Ani i inbeih lai khan han hlauhna leh han zamna rilru i nei ve tho nge nei lem lo? Ka nei miah lo. Chu engmaw hnem leh haw haw pui zah pui awm khawp a ka ti a, ai ka thih chilh ang tih kha ka ṭan kha ka nei vang khanin zamna ka nei miah lo. Chuti lo chuan chuan hei ka tirah min man chiah khan chu e ka i chak dawn em in saseng daih teng ka ti ka kha kha ka tih sual ber ni bawk sia in pum pek lo lo thei tawh ban nawr kha a a fuh ber ka hre mai a a theih tin chu ka nawr ve ni ni mai ani chu ani kha min beih kum kha sang ka zakua sawmriat leh pakua kum vel an ti kha dik em kha an dik ang Aw. Dik vel ang. Aw, a nih chuan a rei tawh a. I khami tum tho khan nge ni a note man te kha in nei em kha? A note kha khami hma daih ni ta chu nichinah pawh savawm ina min ngam tura ka ngai lo ka tihna chhan te pawh chu ni ta. Aw. A note man chungchang hi ni e. Chu pawh chu pakhat chu thang bawk hi ka kam a. Chu pawh chu Sunday ni bawk a ni. Chuan ka nau te an rawn kal ve a, luiah hian chengkawl an lo dap a, thang ka va en ange ka ti a. Tin, khami tum chu kalpui ka nei. Ni hran maw ka nau te ni lo. Kan ziak a ni. Chumi hni chu haw tum kan nih vang ka nau te pawh chengkawl dap tah khan lo kal kha nia. Chuan chu ka sianpa te nen chuan chengkawl an dap ta ka sian hruai hi hei rama kal chi pawh nei la fai chinah maw kal chi ti mai ang a tunah phei chu boral tawh a ni tho mi te pawh an sa vek tho a rama han vak a sa pel chi ni lem lo va tin khang hun lai khan silai ka nei lo va hmelhriat ka nei tha vak lem lo bawk a ani hi Hmelchhiat a nei tha, silai a rawn hawh thin a maw? Tichuan ka vak thin hi ber chu i hrethiam mai ang a. Chutiang te chu kan ni ta. Tikhan thang ka va en a. Ka en zo kha awk miah si lo kha ka kawh te vel an vai thla piang ka ti kawh te vel ka vai thla zel a. Ka ip te pui ang ve hawk tawh. Chuan silai mu thil vang khawp mai a, silai mu pathum ka nei chu a rawn hawh zing mai in chu ka ta pawh ni lo chu ni ta ni chu ber a. Mupui pakhat leh LG pahnih a nia, LG pakhat chu ka thun ta. Chuan ka vak thla zel kha lui lam pan chuan ko ka mi awm ta ko ah khanin ka chhuah kit kar a kal zel ka nih vang eh kawte vel vai ve na na chu. Chuan khan kham atanga ko a thingtuai ding chawnpual rual ah hian chumi khang hu hrui lian deuh mai chawnpual chet mai chu chu rawh in bang chho a ni. Khalai kha a bel tul mai a, va bel bel mai le lai chu ka ti a kal khan ber a ni dawn kha. Mahse i sel sek lo dawn ka uai thla vel ta mai a, a hnuai chawr dawh ang reng deuh hei khampui tih han sawi chi chuan lo kham bak bek hi ni ta. Chuan kha ka ding kha kan hui ka sirah khan lo dum run mai a, zah phu man le ka ti kan en chian kha a hri awrh hi ka hmu ta. Lung tla tur ka tlang si lo Khami lung bang leh khami lung inkar hi enge a kar awl awm a nih chu. Tah chuan no a lo nei ni dawn kha. A ka ti leh ka siai a lai te ka la thla lawk a ka han kap a, a tlawlh khawt na. Ka ti leh a tlawlh leh a ka tia kawh te vel nen a pawlh ka ni tawh si ka zen zawk rawh ka zen zawk rawh i tupui kha pakhat chu ka dap fuh ta ka thlak a. Hi bawk kha lo nia. Kan kap kha ka lung chu ka dinna pawh a inzawm put a, mi tawp ah chiah bawhna kha ni mai a. Ka dinna lung ah khanin a piah deuh ah khan a thluak nen thisem nen hian rawn chik nghal thap mai a lung ah hian. Min en reng kha a thla ta buk a, a thi ni hi ka tia. Chuan a rawn kuk a ni ka nau chu. Mahse lui tang han hlai te nia lo te tah khan ka ngai kha thawm ka hre tlat mai a bawk a bawk amah ah khan a in bawk thuah nge niang aw ti nge niang aw ka tia ka ngaih tha vak lo tan chhan tan hmun ra rem lo ropui bawk se chuan ka nau chu ka au ta lo tho te ka tia chuan chemte a rawn ak chho nghal a hei savawm ka kap lo chho te ka tia chuan a rawn khelh hma khan hrui kha a rawn chhap teh ram hrui kha hei a inbawh chhuah nge nge amah ni si lo thawm dang awm tlat mai a hnuai ah hian ka tia a rawn chhap ta hrui chuan a ngawng a ka hling a Ka pawt dawk ta mawng chang ta rit bawk chu pawh dawk pawh har khawp mai ani khan hnuk zel a ti kha nau ina hmuh dem chhan khan ka hnuk ka te ka pawt ka pawt a lo te chu ka hmu ta a khai a lo te ni hi a ka te kei te pui ami kawh te vel pawh ka paih dah vek a kha te ken na awm lo vang khan a lo te chu ka la ta Chuan ka ak ta. Khan a mak ang reng ka ti a, chumi sawm mak vial chu te khanin kan hnuk thla a, te kan zawn a zawn kha a thaw reng mai ni chu. A thluak tel suk si kha maw. A va mak em em ve. A kha tawk kha thaw fuih fuih na ti khan a mak vele ka tia. Chuan a Ka ah hian an mawlh rinawm deuh hi ka kap sak ta a, a ke hi lehlam lehlam nghet deuhin ka phuar a, chuan thingbung khan ka vuah a, ka vuak zawng khan hei tawm chulh chu din chulh chu reng vel maw, a hnuk khatia a zal chuang si lo khan a kha tawk khan thaw fuih fuih bawk sia, chuan a mak mai ka ti ngawng han zai sak dawnin Vai motor hei enge an rawn far vawi a, chumi motor a haw kan duh sia khalh tu Mizo a nia. Vai motor ni bawk sia thi vel khatiang kha inthla chhun awm bawk sia um taka kap tlat ila a ke hi phur vet tlat ila engtin maw min ti thei chuang lo ang ka tia zip hnungah chuan. Kan dah ta. Chuan amah thut bet lo phei chuanin thutna tlem em hi keini chu ka naute pahnih nen ka thianpa nen pali kan nei chu. Hman vai ho nen chu kan chuang chho ta. Kan peng kan thlen khanin kan han theh thla tawp mai. A Sunday ni te lo ni lo an thawn em ang reng khawp mai kan keng bul hi hei han chawlh eng lo vel tlangval ho ka ti ang vel han len khawm leh ngam hawn a hei ni an tual chai mai ni ve hrim hrim a lam tawh hian an han theh thla tawp va motor chu savawm kap ni ho te an rawn bawr hlak nia an rawn a thawt a hui che an seh leh hak zel a mak ka ti tak tak kha savawm kha ma chhuak han pawh tawh si a aw a mak em mai a eng lo nih ka ring hemi a naute awp avang khan lungkham che mai ang nge kan tih dawn kha kha a lungkham lutuk mai nia ngo ka tia Kan zawn khat ta kawngpui tlang zawn thlak la ngai kan inawmna hi. Kan zawn thlak nu khan chu a ke thual pawh ka phelh chuang miah lo. A dul ka zei pawh khan maw. A dul kan zei te hi a phu uih uih mai ni. A mak lutuk kha mai thinlung vel ka pawh chhuah hma kha chu ti khan a mak lutuk. Kha kha kan hemi nge a thinhnun ti mai kha lai vel a hruipui kan chhat chiah khanin a zal ve chauh. Aw, enge awmzia niang aw. An ti bik lo. An ti mak. Lam chu tulum a lut te pawh han ti mai chak awm alawm le. Nia, Pipe bung te engemaw thing bung te ka vaw tho maw? Khami motor kan chuan ma motor an la in an hman lawk lo vang kan nghah chhung kha tawm chui chui mai vawk zawng te hian. Umm. A mak thil mak deuh a ni chu. Aw.